Hello guys, welcome back to my channel. Tun trum chu kazin na mun Yercaud claim karon tilang vedo na ni Yercaud hi Tamil Nadu hill station pakhat ani hei kan hmuang hian kong hi zigzag ve tak ani alar na chan po ni hairpin ben an ti an ni chuan hemi Yercaud big hi Tamil Nadu hi chuan avot reuh hle Tamil Nadu hi kan sha chau angin kholum reng khovot omya lo na ani ma se he Yercaud hi chu kholum regin ti boy ve lo na tlang ani avot deuh reng mai ani anuam lutuka tlaya phe hi chuan chhum hi azing chuk mai anuam khop mai ma ni ram te po angai om vung mai hemi zinnan hian motor te po bike te po hayar thaya ma se public transport hi nuam ka ti zo ka wangin kan hmanga ti hian kan hmu zau zok bok ani chuan hei hi hairpin band chu ani he hairpin band an ti na chan chu hei bobin pin ang deuh hian akwal deuh ru ya wang hian ani chu hei hemi Yercaud kalkawng a hian somhni chuanga oma helai kong pangpera thingkung terak te ho hi coffee an ni coffee hi helama hian anin tau del khop mai khovot le coffee te po hi alo inrem anyang chuanin chocolate te po an ma ni siam chop hi an lar pui ve na ani he mun hi anuam le tuka voi khat mai ni lo voi engem sa ke po kal ring ata stress relief nan pe chen nuam re le tuka chan chu avat reu ang reng bok sia mun nuam ta kan ni samara pe chan kal mun nuam pol ta kan ni he kan thlenga ma se bus station hi te ma hlat dewa wangin bus station kan han tling fel photanga chuanin adang chu karon hu leang chu hei hi dil luka ani dil kan va pan na tura luka chuanin kan sha tur chu Yercaud a hian hotel hi atam lu tu ka thlan na tur hi kan sum nei milin thlan na aum ti kha lo soi tel bok ani
bus station chu kan thlenga hei kan hmu ang hian cab le auto le two wheeler hi hire tur a ani. Lunch te kan han ei ve phata chuanin kan zin kong kan chan dawn ani. Tuna hian rose garden tuna khi kan hmu ang khian kilai kan kal masaber dawn ani. Chuanin hei a hmun en hi chuan mani ram te pawh ang reuh la tuka he anuam ve lutuk tian ni hi chu han tlang sang ve tak na ma se avut reuh lutuka. Montfort hi school chatap ani rewa Mizo na pangpo hi ronkal an omfau ani. Rose garden chu kan thlenga trekking ang ringin ke in kalang u kan han ti ve dewa ma serin ain kan lo ha deu ni thil ei zo alo ni bok nen. Chuanin kan han kal tak tak ma in asir vela dora hian soda te ti ang ring te kan chol hal deuh aniang kan han in photang e. Khi lai ra tuar khi zong tra an ni a sang boka lo tu tur kan om lo boka ti hian kan en top mai ni. Lawm hi puitlanga somthum anya chuanin camera hi ashanin ticket dang a le ani. Chuanin unaka kalhun hi pangpar vullai ani lawa hei du angin pangpar hmu tur pawm lova a in dan hi min lo thiam sak mai don nia ma se hei mun moi takani ti kha min lo shet sak don nia.
chuanin hei dil omna khan kan chuk thla a he tihan long hi lo ve tewa du dua man tur a ve a chuanin mania kar thei oma driver nei ve theina boka chuanin a group mo sombel chana boka chi sang sang oma chuanin life jacket hi kan hak nge ngai boka ni chuanin long chuan man hi zahni ani a par het ni lovin par botin an count ani long hi dar kar khat chung ho ani a chumi chung chuan dil a hian kan leng bel don ani a hmun hi a nuam bok se a dai bok se mi hi a ti har be song song reuh mai a in sir om lo khop mai hian kan hota ho lampang chu bus kha arong kal thut bok sia kan han deuh lop lop bok nen khana vlog thei ta klawa chuan heti hi ni mai se min lo thlir saka wangin kalom lu tuke chuan a lepeka ai jam thung jokin kalo tu le don nia bye bye I hope you enjoy